Vawinia hian a Reuben-a hian a ka batch pui te kha chaw ei a koh ve reng reng ka duh e a ti a, tichuan kan inah hei keini intlawm taka ih Bethlehem-ah bawng intlawm chiah chu a ni lo a mahse Bethlehem veng ih intlawm taka an rawn chawhlui kilpui ka tum a, tichuan tunah hian Pu Remsanga lo la thleng lo va, ani hi eh. Tlai atang khan kan phone tawh a, scooty thar nei ah chuan a tlo lo ber awm hei a siam leh tawh a ni awm a. Umm agent ah a kalpui an tia, nula a phur nge enge ka hre lo va ih ka duh ai chuan a tlo lo, a lo thleng anga a scooty chhiat chhan te pawh lo zawt ila lo kawm zui nghal ila, heta in interview tawi te lo neih pui ila tha in ka hria a, tichuan faka hei ani chu ih mi invawng tih takah te hian a lo thleng mai a Pu Remsanga eng a ti nge a patling ber a muang tlat mai hi kan ei san dawn nge kan ti hman hial tawh a tichuan a scooty hrim hrim a tlo lo lutuk hi zanin chu zawh fiah a ngai a ni a awm loh laiin kan han rel a a lo haw ang a eng tak rawn ni dawn maw kan hre lo a kan rawn lan chhunzawm zel ang tunah hian Pu Remsanga scooty thar ti chhia. Kan nghak mek a ni. Faka enge Pu Remsang hi hrim hrim in a ni leh heti em em a muan chhan hi enge a ni a i hriat tih ah enge a scooty chhia hi a dim lo nge ama enge a scooty hi tlo i ring em? Ama weight hrim hrim hi overweight category ah hian a awm a hei vang hei vang hian a kawng kawng chhia pawh a ni em em lo ama weight hian a ti chhia ni berin ka Ama weight hian a ti chhia tunah hian ka sawi angin amah a awm lo a chuvang chuan a nauten a duang tawkin an lo chhui a ni ama weight tih a category aw profile ah pawh tel dawn se overweight category a khel aw chuvang chuan eng scooty mah in rei dawl chi ni lo i tih nan maw kawng chhiat vang chu ni lo ang kawng chhiat vang ni an khaw kawng chu tha lutuk e reuh ve lai enge ih hei tunah a scooty thar siam tir in hei chaw ei tur pawh a lo la thleng hlei thei lo va. Enge a ani hi a tlo lo hrim hrim chhan hi enge a chhan deuh niin hriat in u ania an ni pahnih hian an u en khawp a. Nia amah kha kha fak a sawi ang khan a overweight ve hrim hrim a an khawm awng te hi chu tha lutuk a nichinah min lo phone a hei ka lo thleng tawh a ka scooty ka siam tir nghal dawn a rawn ti nghal a kei lah ka lo hre sual Evan-a a ti maw ka ti kha Ezen-a a lo ti leh A siam a siam tir tumna hrim hrim kha maw rawn rawn thlen hma ngaihna hi awm lo awm lo KFC ah khan siam a scooty siam tir te kha lo tum a maw KFC ah tarmit dawr a lut hmasa a nu berin Pu Remsanga te Faka te Reuben-a te leh kei te kan vai a ei tur Siam a enge i siam sak reh reh a kha. Umm hei maw vawk misa ka bai sak a maw. Vawk misa nia. Chuan Pu Remsang hian a ei thei ngem aw? Hrelo ha hi neih chhiat hmel khawp a. Maw eng maw neih chhiat hmel? Ha hi neih chhiat hmel khawp a ei thei ngem aw? Ei thei lo leh a pui Tichuan a nih leh. Kha kha. Arsa nia. E arsa te kan sak bawk a ni maw? A va tui dawn em aw chawhmeh siam te i thiam i hmel te tha hrim hrim in khaw maw lo hawi te. I van i van hre theih em. Aw ni e hei e an chawhmeh siamtu lam chu a inpeih tawh a faka a lo thleng tawh a kan sawi angin Pu Remsanga a lo la thleng lova. Tichuan an lo thlen kim chuan chaw kan ei mai dawn a. Tichuan a leh fakah englo vawk misa han bai vel heng te hi ei duh hrim hrim em? Aw a misa an tih tak hian hei vawk tisa Aw vawk thleng hian ka ei nasa aw aw a misa mai pawh a tisa a tisa a nalh tawp ta a ni aw a tisa leh misa thlengin aw aw a lawmawm ang e hei a ni leh Pu Remsanga hi a awm loh lai bawkin rel leh thin ila a ei thei ngem a ni hi ha a nei a ni hriam chaw chaw e sawm tlak pawh ni ka hre chiah lo maw Ki dar nga leh chan ve ni tua tunah la thlen loh chuan zahna tham ve reng chu ni. Ni e, pakhat chuan hei zahna tham a tia nau chuan hei a nau te hian an ngam si a. Tichuan a lo thleng anga a zakem a nervous em tih. A zak leh a zak a zahna chang kha hre duh a ni. He video hi a tir lam hi Pu Remsanga hian a hre miah lo a, tichuan tian an lo kap salh salh mai si a, a video kan rawn dah meuh hi chuanin eng tak dawnsawn in dawn dawng sawng ang maw? Tichuan nakinah kawmthlang lam tang khuan a lo thlen hun te kan nghak a, tichuan hei tian tu dang mah kan nghak tawh lo. Zoram khawvel hriat a milar. Pakhat a lo thleng tawh a, tichuan Pu Remsanga pakhat na meuh kha tiang kan chhungkuain lo nghak thlap mai a, an bul hnaih pawh chuan ka thu ngam tawh meuh lo a, chuan chuan kuari ruih ruih tawh hlawm a, amaherawhchu chu Pu Remsanga hi intla hrung miah lo se la. Engtin maw? Ka motor a chhia a tihna chhan pawh eng dang a ni. Eh, nula thlah. Eh, chung te pawh chu amah lo zawh fiah. Aw, lo zawh fiah ngei ngai dawn niin a lang a. Top thi chin chaw ei khawm rau rau a, a then tlai tih vel ang chi kha in la hmu khan mai thei a. Chu chu kan ti leh zuai a. Tichuan Pu Remsanga kan nghak a. A lo thleng dawn hnai tawh em ka hre lo va, khawlaiah khuan scooty thawm chu a awm a kan en chhin ang a, eh khu tak chu Reuben a ania a nu ve ni han hruai a hei tichuan Pu Remsanga a lo la thleng lo hei kawt saw lai atang sawn a lo thleng phei dawn a ni tah khuan a lo thleng phei dawn a kawmthlang kawngpuiah hian chu chu kan nghak mek a tichuan inchhung lamah hei. Khi khi a nu ve ni a ni a ani hi khawhai lam atanga lo zin thla a ih nula a ni tichuan ih rawn riah rawn riah tum chiah lo kha a nia amaherawhchu hei faka leh pu remsanga hi a hmu chak tlat mai a tichuan an chibai lai fak a ih pathumna kha a nia a inchibai sia Reuben a ni te hi nih kha ih. Kan nu dam lo mahni damdawiina te khan an lut vel a khami khan rawn kan a ral hla tak tak atangin an chungah kan lawm ka lawm khawp mai keimah pawh hi tichuan eng dang kan sawi theih loh pu fak ehh pu Remsanga bawk kan la nghak a ni. A nauten an lo hmuak a an ril ṭam tawh hle mai a. A lo thleng a aw. Kan la ei lo aw a inthlahrun awm lo aw. Aw hei nia. Hei kan lo nghak ngar ngar a kan kan pu a lo thleng ta a tichuan hei ni chin a video ka lo siam tawh zawk ang khan a nauten a motor a chhiat chhan i chhiat chhan hi he video hi i en ve kan upload a i en tawp lo chuan an sawi i i hre dawn lo a chu chu amah hi kan zawt lawk hrim hrim a enge i naute pahnih chuan i tlo lo an ti hle mai a chu chu enge chhan deuh ber nia tuna i tih chiah chuan a motor tlo lo chu ni chiah si lo i dim lo nge enge Nia keimah hi chuan ka dim ve khawp a maw mahse naupang lam hianin an Pawisa vak lo a ni. An han tlan chak suh aw kan te kan hrilh zawk a. An han tlan chhuak a, an han tleng chu ni deuh nghal mai. A tlengna tur a siam loh a lo ni bawk nen. A ni leh faka kha. Tlang duh ngang mai. Faka kha ril ṭam leh ṭam lo an zawt hrim hrim teh. Ril ṭam leh ṭam lo chu a tlang tak chuan ka sawi lo ang a mahse kei chu Pathumna ka ni dar thumah ka thleng a, pakhatna hi chu dar khat a thleng a tha thei riau a ni. Pathumna hi chu sawi tura sawm kan nih chuan pathumna ka nih angin dar thumah ka thleng a, pakhatna chu dar khat a thlen awm tak a ti engtin nge chan lawk ang ka lai ka tawi tep. Nia, a hmun nghak an nen ni hi chu maw an tan chuan a buaithlak loh turah ngai ila, keini te chu. Tiau chhum vawi a zai ka rawn tlan pelh a ro mai ka ro mai pawhin hmun ruk vel ka rawn kan thla nia duh thusa mang tlat ka thlen hleih theih lo ni. Aw ni e tak tak a na hei naute an lo sawi sa a hei ani pawh eng emaw harsatna dangin an chim zauh scooty an check zawk a ngai a tichuan. A workshop lam te pawh an thiam lo a. Min bawl ti tiin min siam sak a maw? An nui an nui a meng mang loin an kil an kil thelh an kil thelh. Kei lah bawl ka lo nuam ve bawk. Tihian eng emaw thu nawi tek tek an sawi a, a kan ri dur dur a workshop ah. Meng mang lo kil chuan kil thelh hi awl viau reng mai a. Min tlawm chuang der si lo. Chuti khawp a siam ngai chu chingchip atang rawn khat thleng ve tho se engtin nge rawn tih chhoh dawk nawk nia. Pakhat ah chuan in two wheeler tluk awlna em em chu maw? Ding sawi ka kual thiam tlat lo hi a. Bawngkawn leh helai pawh a rawn tlan sawk theih mai a, ding kual a tam ve tho sia maw? Ding kual a tam lutuk a. Vei zawi kan kual zo te ding zawng a beih let leh tho ang a, helai khan A rawn rik deuh kawr kawr chu har khawp mai dawn ang chu. Awle, a lo awm em le te kan cover zuai a inleng hei he mite pathum hi. Mi an lo tam ve bawk nen. Subscriber zawng tak te hei LPS Comedian Search sanghnih leh sawmhnih pahniha lawmman pakhatna atanga pahnihna pathumna dawngte kan unaute kan fate leh thiante hei thianpa nen an lo thleng tla vawiin tlai hian a tui emaw tui lo emaw kan inah chaw min rawn eipui hrim hrim teh u a ti a tin a bik takin Reuben-a hian a ngai a a tla hlel em em mai a sawi reng mai a ni hei Fakzuala leh Pu Remsanga hi tichuan an ni pathumah hian kan sawi lawk duh chu ti hian han en ula an insawi sa a an inthlahlel an inkawm ngei em em a, eng emaw han inthikna leh rilru te eng emaw kheuh be awm lo tih chu an intawng phat an lo hmuh dan atang khan inhriat ka ring a, chuvang chuan comedian ho hi an rilru hi zau viau a ni tih kha kan sawi duh a, thenkhat thlirna ah chu chuan chutiang ang a emaw a lawm lovang a kan tiang hian lo ni vak lo a bik takin kan ti deuh kher te hei Reuben-a hian Fakzuala leh Pu Remsanga hi a sawi a sawi tak tak a, chaw rawn ei se. Vawikhat tal chaw ei ah sawm ang hi ti ve reng mai tichuan zaninah hian a dream eh a nu nen hian han tih hlawhtlin sak loh hi kan hria comedian a ten tel hnu hian chuvang chuan tunah chuan a dream kan tih hlawhtlin sak thei dawn ta a a rawn ti hlawhtling tute chungah pawh kan lawm a tichuan thlamuang takin a chawl thei tawh dawn a ni aw tichuan chaw kan ei anga a tul leh kan chaw ei lai te pawh kan ti zeuh zeuh. Ang a, hei Pu Remsanga hi zanin a program pawimawh tak nei a chhuak leh tur a nih avangin chaw ei lam kan tin tuah dawn a, tawi te kan hotupa lo thlen lai khan an ti leh zawk a ni. Pui nam I don't know Roland Brunner.